pole voin hi mem kut thla ni somni pariat ni lai ni ani a tunlai chu Russia le Ukraine lamin kan ril ru aluat langa video masalama khan Russia in Ramalak Kherson Zaporizhia Donetsk le Luhansk referendum nei chungchang le nimin thole ni kha vote thlak thei hun to pani dante result kan hriat man tak lo thu te kan soi to a chun zom na le a be bom dang te nen tunruma hian video kan enin kan ngai thlale don ani President Volodymyr Zelensky chuan Russia malak mek na aram chung lak saktuma referendum an kalpui mek chu hriat thiam thei hau lo ani thu le heng bial chunga an mi le sa te chu an hum him don ni ina soi Zelensky chuan Telegram a video a post a chuan Kherson bial Zaporizhia bial te le Donbas te Kharkiv bial te tuna Russia ina an luata Crimea an mi le sa te chu chan chuan ni don Zelen na pek le vek an ni don ti soi Zelensky a soyang hian thila thleng thayangem Ukraine rambung pali Russia in an la chu ni to maya heti la ya sang ni som pali a Russia in Crimea alak nen rambial panga lak let chu thil hu phorom takani ti chiang reng mai heti la hian Poland foreign minister Zbigniew chuan Ukraine nuclear ral thuam manani chuan NATO in a chan le dan tur chu nuclear ni lo ma se Russia ti chet theina tur enge motakan mang ve don ni in a soya athu soi hi Russia Security Council Deputy Chairman Dmitry Medvedev an Ukraine rama nuclear ral thuam man ani tur thu manga khotlang lama vo nuwa ani Russia gas pipeline dik wanga boina ole Russia hian Europe gas a supply ti kan hre ome pipeline lian zet mai mangin gas an supply pur mai thina mase indona awangin Europe lam chuan Russia gas an lak lu an titlema hrek na tak an kalpui bokani gas lak lu lo tum hlema se an la ti top mak hlei thei bik lova he gas pipeline siamnan hian dollar tluk le ding on tel an seng ralani heti la hian Nord Stream gas pipeline chu alik ni in an soya Russia le Europe in kara in puton na athleng mek European hruai tu te chuan Russia le Europe in kara Nord Stream gas pipeline lik chu ti lui ni in an ngaya Europe lam hruai tu te chuan Russia an pu let thunga seismologist te chuan Baltic Sea line chevela ni in an soya Denmark si pai te chuan pipeline lik hi a hma thil la thleng ngai lo ni in an soya Baltic tuipuya gas lik lai thalak an ti chuak bok European Commission President Ursula von der Leyen chuan Nord Stream pipe chiat na thleng chu tumreng wangani European Energy Infrastructure te tumreng wanga ti boi tumna ani ati Poland Prime Minister Mateusz Morawiecki chuan gas pipeline lik hi Ukraine din hun ti chiat bel tumna ani ati Russia gas pipeline che chu Russia in Europe an thin rim zo kani mel hle heti la hian President Vladimir Putin chuan zirtop ni lo om tur hian Russia Parliament House pahnia thu a soidona tuna referendum an neina Ukraine rambung pali te chu mumal takin Russia rama puana tum ni in British Ministry of Defence chuan intelligence update nung bera antar lang US Secretary of State Antony Blinken chuan khotlang lam chuan Russia in Ukraine ram an lak sak chu an pom ngai don lo tia soya hei hi Moscow in diabolical scheme kalpui zinga tel ni in a soya NATO chuan referendum nei hi Russia thil ti zapui om tak ni in an soya international law bo chiat na ani thu an soi cham chi bokani United Nations Human Rights Office chuan Russia in Ukraine bai awangin human rights bo chiat na rang extrajudicial killings le torture te po atela chu indona thil sual ti na ani Office of the High Commissioner for Human Rights chuan report an siama Russia sipai tele an tho pui ral thuam keng pol ten an mi man te an ti du da thin le tian puang bokani ole ni min lama kan thukal zel kha han ngai thlale donila voin hi indoni zahni som pasarina ni ta a Russia chuan Ukraine bai pui an thlak mek chu a mor bo kan tum hnai ta ni inalang chumi atan chuan Ukraine ram an la Kherson Zaporizhia Donetsk le Luhansk te chu an mani du thlan na anga Russia rama an om theina turin vote mangin referendum an nei puya nimin thole ni somni pasari khan vote thlak hun kharani
ole hemi chungchang khovelin an ngei venna chan em chu la hrelo kan om takin han tui hni le lokila referendum nei turti an puan lai la in Russia chuan sipai nuai thum an lak bel don ti Putin khana puang zui zata chuta an ram ron beyan oma antana him lo khopa an che ani chuan an ram hum him turin engman ruwa po an mang hre don lo ni in Putin chuan puang hal duma chumi om zia chu tuna an ram op ram bial paliten Russia du na referendum an nei nuwa Russia rama Russia parliament chuan an puang dona chutiang ani huna chuan he ram bial ron beitelaka ral thuam lian man theina an nei to dona ahum himnan engral thuam po man an hre don lo nuclear ral thuam po atul chuan kan mang mayang ti khopin Russia chu anin hampuara neto laka anin tlo khallo kani ti chuan vote thla khuna zo a rambial palite Russia an be nuwa in beina chuak le ani chuan enge lo thlengta ang ti chu khovel ngei ven ani tameka ole nimin lama kan thu puan te ka han chun jom le taila Russia turin thutluk na siam ani ta enge adota thleng don le region pali in Russia jom turin vote an thlak what next Donetsk le Luhansk People Republic LPR le DPR te Kherson region le Ukraine chimlam Zaporizhia region te chuan September ni som ni pathuma tanga ni sari in kar khan referendum nei nan vote an thlaka Luhansk sa chuan vote nei zinga za som ko pariat chuangin Russia zom an du'a Russia lama turin vote an thlak official figure chuan balot chiar vekani Donetsk point result an puang to a vote nei zinga za asom ko pako chuangin an thlop ni in Russian news site te chuan an puanga Zaporizhia le Kherson bial pani te hian thole ni tlai lama balot zongzong an process felvek to a Ukraine du te Russia du ten vote thlakin Zaporizhia chuan vote la za asom ko pathum chu Russia du an ni a Kherson a thung chuan vote la za asom ret pasari chuan Russia man du ve thung ole kan soi to a Russia hian fair takin in thlan buat sei ni tur thu soi ma se a fair thei tak don lo ti chu thilom dana chiang Ukraine thlop tu tam tak ral tlanin hengram bial pali te hi an chua san to a chu ba ka kan soi tong khan hengram bial pali a te hian Russian tong mang mi tam takan cheng vote ti chingpen ni lo ma se Russia du mi puyan tam hle ani khothlang lam chuan eng referendum po se an pom don lo ti an soi lok to boka Independent Election Observer an ruat lo te chu in thlanna dik lo le fair lo tak ni in khothlang lam chuan an soi bok Russia rama region thar in zom khom na tur hian an ram parliament le president remti na an mamodona hei wang hian Russia du angin referendum chu mor bok ni ma se Russia rama an ta ti na la ni lava parliament in an pom nuwa Russian president Vladimir Putin an minga zia nan te alangai dona UK intelligence te chuan zirtop ni lo tur mim ku thlani somni pakwa hian Russian parliament a Putin an thu soidona heng rambial pom na thu soidon ni in na puanga Russia lam news te chuan chiang takin an puang lo thung hun engemaw chen angai mai the Russia ram thar lo piang pom tur hian soito angin parliament le president pompuina ngai dona Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan zirtop nia engkim ti felabei sei thua soi ve bok Russian Federation a tel du region te chuan Moscow an rotna proposal an thelu nuwa president chuan parliament le sarkar hriat tiranga ti in Russian senator Konstantin Kosachev chuan a soi ram thar ming le din munte ram mi ni na citizenship mi pui le sarkar en kol na konga thu nei tu sang din te an na tho dan turte rorel khol din le nget zo ka kal chu tiang zong zia na draft siam lok ve ka ngai bokani heng thu thlung te hi zia ani nuwa Russian Constitutional Court chuan ram thar lo piang turte man tur dan le kai hruina an siam chuan en dikanga Russian Constitution ne na in milem ti verify ani anga dan bo chiat na lo ani chuan a dot le tur chu lower house state duma in document te chuan pompuyang upper house Federation Council in pompui le donani chuti rual chuan Russia rama constituent unit thar lu tirna tur Federal Constitutional Law draft chu duma a thelu turani pomani chuan ngai tua turin upper house akal le thin
Moscow chuan a hma in Donbass Republic te le Ukraine chim lam bial pahnih te chu Russia nen an in pum khat chuan Kiev in lak let tuma a beina a piang chu an ram Russia be anga an ngai don ti an lo vo khan lok to a hemi chungchanga hian en kim chiang taka tarlan lok ani a referendum nei nuwa heng bial palia hian Russian constitution chu man nga la ni ang ti in Dmitry Peskov chuan kar masa khan journalist te lo hril to bok region rang ten referendum nei an rel hnu loka Russia President Vladimir Putin chuan partial mobilization a puang kha ni a chuta chuan reservist nuai thum vel ral thuam fam kim nen ko lu tumani a tuna hian beisa training pek me kan ni soito angin EU le US chuan vote thlak hi Russia chet na zapui om takti in an lo soito a US Secretary of State Antony Blinken chuan CBS nena LPR le DPR Kherson le Zaporizhzhia region te chu Russia ram chunga anga pom an ni ngai don lo ti soya Kiev chuan heng ram bial le let tur hian dikna an nei a theina zongjong a mang don ani ati Putin an aram chung beitu an ram himna ti dar thong tu te laka engral thuam po mana hre don lo ral thuam engpo ti zinga hian nuclear po atelani he tongkam hi tunlai tongkam larber polani ome chu tongkam Putin a soi chu US President Joe Biden chuan a ron changlet vele ta sak mai Russia na opsak Ukraine ram la let turin Kiev hian khothlang lamin a pek ral thuam engpo mangin che tan la thei ral thuam lian po an hmang thei ti in Biden chuan a soi vele ta US le atho puiram te chuan Ukraine a ral thuam chi hrang an pe a tube le rocket artillery le ral thuam dangte an pe Washington a Indian counterpart Dr. Subramanian Jaishankar Joint Press Conference an naya US Secretary of State Antony Blinken chuan zona changa Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia le Kherson le let turin Ukraine hi an chachuak donem engman ruange an man thei ti zona chu changin Blinken chuan engman ruwa po mangse khothlang lamin an pek ral thuam engpo mang ro se US chuan dodal na kan nei lo ati ve tamak maya chulai tak chu boruak tial tu turani mai thei bok Russia in Ukraine ram alak sakhi kan pom ngai lawang ti in Blinken chuan thuthar the dar tu te hrila Ukraine hian aram chunga inveng tur le aram hlo la le turin dikna an naya chuta chuan diklo taka Russia in ram an lak sak la le tur hian Ukraine hian US in a pek ral thuam te kan thian ram ten an pek ral thuam te chu an hmang thei kan khap don lo ati Russia in Donbass Republic le region pahni ala chu Ukraine emo US emo tan danglam na engma athlen lo Ukraine hian an ram chan an lak let theinan an ti tur an ti chhun zom zel don ani chu hmalak na chuan kan thlop chhun zom zel don ani ti in US an rong chuak June thla US in Ukraine long range HIMARS rocket artillery athon masak ber trum khan Blinken chuan Kiev atangin Russia ram chunga manani lo tur thu assurance adon thu asoya Ukraine in Russia ram ka nan an man lo tur thu an in tiama wangin HIMARS ka thon an ni heng ram bial pali te hi Russia ram an ni lova Ukraine ram an ni chumila let tur chuan long range rocket ani emo anral thuam man tura ram ri kan kham sak don lo ati ole khothlang lamin Russia che dan na takin an soi sela aram lak ram bial hum him zui tura mi pui thutluk na anga referendum an neila khothlang lam chuan engtika ama an pom don lo thu an soi sa veka Russia in aram nei tu beilet nan ral thuam bituk chin an nei don lo thu a soi lain Ukraine hian an ram la let turin US ral thuam emo khothlang ral thuam an don engpo an mang thiang ani Ukraine chu kan tho pui zel don ti in US chuan Russia che dan ngai poimo lo turin Ukraine an fui ve so boka heti lai hian in thlan na chu affair emo fair lo emo Russia hian a thil tum chu engti kong zong po ati hlotlina tumani ber mai khothlang lam hian pompui lo vioma se sang hi som palia Crimea a referendum nei po tun thlengin Ukraine khothlang lam le ram tam jok chuan an la pompui lova ma se Russia an zom ang tho khan tuna po hian thila thleng ve don ta ni in a hmu thei ma se maba ka kau don chau mai Russia zom turin rambial pali mi puiten vote an thlak ta sia vote ti ching pen po lo ni se Russia hian cholsan mai tum tlat lova aram chung a territory anga pom thuai dona
chumi hnuah chuan eng boruak nge lo thleng ta ang ole min lo like sak vek dawn nia in ngai dan ron ziak ve te ule